chỉ bởi ule tun trùm chu phone storage thì nọc tu thil tangkai lo then faidan ian soi teang phone storage pai faidan video hi ama in kalo siam to a chu video link chu pin comment a hian kalo da anga tun truma kan soi tur chu video masalama kan soi tel lo phone storage ti nok tu phone storage ti full thin tu kan zon mu mai thei thin lo thil te kha ani don ani heng phone storage ti nok tu te hi mi then khatin kan zong mu mai thin lova kan phone a video le thalak te kan app then khat te kan paya chuti chung po chuanin kan storage hi ala full fo maya kan storage ala thol hlei kan phone storage lo lu khat tu thil tangkai to lo in thuk ru te chu kan zong chuk don ani chumi tur chuan chrome kan lu tanga helai achong kila dot pathum hi kanan metanga chuanin kanan scroll so lewanga heta hi settings oma settings a kan lu tanga chuan kanan scroll so lenga site settings te hen kan lut lenga chuan kanan scroll so le charanga heta hi data store ti oma ta hen kan lu tanga ai site rang kan lu na data kha loin kho mai a file lian kha chung oma hi Flipkart te hi 1.6 GB dei ani a Google Cloud te hi MB tama ting kha a ek chia tangkai to lo kha thian loin khom trawa hi delete all data te hi kan metanga 2.6 GB lai kha data kha lo in store lo in khoma kha khanin kan phone storage kha lo e hector delete hi kan metanga tikhan chrome atang khan kan phone storage lo ti nok tu kan storage lo e hek tu thil tangkai lo kha tam tak kha kan lo pai thol thei dona chubaka chuan Play Store kan lu tanga chuanin helai kan profile icon hi kanan metanga then khata chuan thalak oma then khata chuan horop oma helai a bial chunga khani han metanga chuan manage and device ti met lenga chuan manage ti hengan met leanga chuan helaya this device ti kan metanga chuan heta hi not install app ho kan pai to ho kha ta hin lo om treu maya he tam maya khan ke chu ko pai then to wang he atlem to zo chuan helaya a box te hian in an metanga tikhan amal te in kan select vikanga chuan kan pai tur kan select zo khan helaya delete icon hi bolvo bom lem hi kanan metanga chuan remove hi kan metanga andu chuan kha khang app ho kan pai to ho kha Play Store atang khan kan du hun akan install thale thei thawani chuan remove ti kan metanga kan tikhan engma lom to don lova tikhan kan phone storage lo ti nok tu kan storage lo lu khat tu file chi sang a ek chia kan ti mai ting chi sang kan phone storage lo ti full thin tu dekha kan lo pai thol thei don ani tikhan kan phone gallery le file manager atang te a kan pai thailo kan mu thailo kan phone lo lu khat thin tu phone storage ti full thin tu kha tikhan kan lo pai
fai thei dona kan phone storage full tur kha ka tiang khan kan lo veng thei don ani ole e video lo en tu ten in lo tangkai pui ka be se ya in zawai in hun man nuam vek le